Motivated life family te in Duhthlanna hei vo in chu Tamil Nadu lama ka zindai dona amar tu sermon thar in ngai thlak thei turin a thente chu kan record lo ka thente chu ka zinna tang ten ron soi ka tum dona eng po ni sala tuk tin chu ron da ka tum amar chu internet connection kan nei dana zirte po anianga e elo dam thapot ula pathian in lim takin min leit mu tiranga lim takin pathian kan la fakle zel tura ngai taila thom ala tuk in chu Duhthlanna Pawimawh zia hi han ngai tu hoila tha in ka ria Deuteronomy pung som thum khanin chang som pakwana khanin thu Pawimawh deuh mai kan hmuwa in ma anun na le thina mal som na le ansia ka da ti hi tuna hian in chung chang thua thu hretu atan lele awan ka kauni chuti chuan nuna chu thlang ro in nun theinan nang ni le in thla te nen atiani pathian ina mishing te ada ro puina em hi enge niang thil siam dang te aya mishing te dang lam na hi enge niang min ti ta sela Duhthlan theina kan nei hi ti ila kan chan dik ber ka ringani Duhthlanna tluka Duhthlan theina tluka mishing te nuna thil Pawimawh zo khi le ro pui zo khi aumin ka ring lawa thil siam dang te chu ui chu pathian in atira adin dan tang khan ui an ni renga bau turani na kong khanan bau maya an ei tur du zong po kha ein thlak tak lawa chu tiang bok chuan sakhi po chun lu ka tlan to lo tiang chu ai chuanin kol thei kan du to zok tiang atingot thelo sun lu tai to du tura adu na kha pathian in asiam na kha athak thei to mi alo ni chu wang chuan Duhthlan theina hi pathian in mishing te min du sakna le min hmangai zia lam tirna ania pathian hian Duhthlanna thiang tak manga amma chi bai buk tur hian min du ani kan ni tinuna hian engtik lai pon Duhthlan tur oma zinga ka tho ma don nge don lo ti te voina midang chunga ka tha don nge don lo ti te voinian na ka thok teu don nge don lo ti te engke mai hi Duhthlanna ain ngat fekani joso bungsom ni palia khan joso khan ami ten hena khan ti hian ti voinia hian thlang mai ro tu rong nge in bol don keile ka chung te chuan lalpa rong ani kan bol don ti kha thumoi tak mai aron chak chuaka khata tanga zilai zir thei kan nei chu pathian hian tu ma ati lui ngai lawa athu oi tur hian tu ma hi min ti lui ngai lawa mangai na Duhthlan tir theina tel si lo hi chu mangai na tak takalil ani lo ni tin Duhthlanna tel lawa rin na hi chu rin na tak la rin na puitling kha anei thei a om thei lo ni ani na taka chuan tharau lam nun po hi thutluk na dik siam manga toin ain tan ani thutluk na dik lo kan siam chon kan tharau lam nun po hi a chaw roi ve thin ani chu wang chuan tharau lam nun hi Duhthlanna mangin ain khatani ti hi kan thei ngil thiang lawang galatia bungruk chang sari khan mi in atu apiang chu ara chu ala seng don si ati thu kan mo galatia bungruk chang sari khan tiang zong hian en tir ta ila Duhthlanna kan ti choice kan ti hi engani thlai chi ang dewani a kha thlai chi kha kan va tu chuan bu kan tu chuan thei hai a tong thei lo re reng kol thei kan chin chuan grab kharon ra ngot thei lo re reng kan tu ang kha aron thleng thin chu tiang che chuan Duhthlanna kan siam ang kha kan Duhthlanna siam ang kha keima ni ngei point ara kha kan tel thin aron ra chuak thin ani chu wang chuan re lo mo kan tu ang hi chu mishing hian ara hi kan tel nge zelani hei mitam takin ti hian an ti thina sarkar na thok te hi an thik deuh thina an ni keini ain nan thok rim lo zo ka an hlo atam zo ka ten ti ma se an ni kha chun het atlei rol an ni lai no pang an ni lai tlangwal nula tlangwal an ni lai rim takin imur burbur lai khan rim takin le khan lo zira ti chuna topa ha adam theina zok le na tlema ha adam deuh zok ni sen san hoya tho ngai lo te po khan lo nei ve ta ngating man an Duhthlanna siam dik wang khan ya mi then kha chon kha kan Duhthlanna dik lo wanga ara kan senga kha kan seng tlai deuh wang khanin i kan khethiam lo fo thina ara kan seng ma mo seng tlai mo eng tiknia mo chuan kan tu ang chi kan tu ang hi kan seng nge ni adamale evite kha enta ila pathian thu oi lo na lam khan thlang ta a
chu chuan engera a chuatak he khovela suala ron lu pha ta ni kha Daniel khan pathian tanarin om tlat athlanga atopa chon pathian in ama kha a choi moi let veni Juda khan Iso Krista phat kha athlang tlat nuwa inchirna in anuna thlaron zar ma se omzia anei to lo ni ti kha kan riat fek kha ani na ta ga chuan Duhthlanna te hian kan malam hun tur lian tak hi a hril thei thina wang hianin I kan film khur mangai ni luka bung som paruk chang soma khanin hela hian thu Pawimawh deuh mai kan han mule peka luka bung som le paruk chang soma khan tu po tlem te chungarin om chu tam tak chunga po arin om thin tu po tlem te chungarin om lo chu tam tak chunga po arin om lo thina tiani tlem te chungarin om lo hi tam tak chunga anrin om thut thei lo ti kha bible a chiang takin min thila chu wang chuan lo chamna lian tak kan ti te po hi ani na taka chuan engamo thil ho te kan ngai tha awanga ron thleng ani fo thina ni thil ho te po ngai tha lova uluk taka Duhthlanna dik manga kan ti hian ra tha kha a chua thina ni ani na taka chon rina chak tak kan ti te po hi ni tena pathian thu oina train lo maron in tan mi tam tak chuan rina chak kan ti te hi magic manga voile khata nei thu te kan tuma magic angmain voile khata ti han me khewa tharaw lama chak vu te kan tuma a thei ngot lo he ta rina tere te atang khan aron in tan aron in din chho aron than chho kha ngai tlat chu wang chon Duhthlanna tere te po hi apoi mo ni hey tui khwa tun la kan soi war kho mai tui vai khwa chung chang te ron ri chawa tin chu ba kha khu ser lui te po khwa ne tui rial te po khwa ni ta khatiang dam kan ti tui khwa then khat chu achima mitam takin nunna te an chan thina khang ang tui khwa kha achim don khan atira voile khata khan achim rum lo le reng pop te ron om khat tui khan a rewa zau zela atopa chuan khang ang tui khwa lian pui po kha achiat pha thina ni pathian lam hoi zonga Duhthlan hi achang chuan a olsam lo fo thin ma se pathian du ang zong Duhthlanna kan siam hi olsam lo ma se kan nun na tan a thaberin a dik ber fo thina ni nunna kong chu azim zia khama thai bung saria khan ba kan mu the nunna kong lam chu azima khalam kalpo mitlem te ni ma se boral na lam kong kha chu azaw akalpo mitam takani ma se pathian kong hi te in har sa thin ma se enge aron thlen thin kan thlamona te nun omzia hriat na tele chatuan nunaron keng telani chuwan chon pathian lam hoya pathian lama Duhthlan hi atha em ni I Duhthlanna khan voine inom mek na kha apai thamai thei I Duhthlanna wang khan voine hen hreom itok mai thei Duhthlanna diklo khan nuam mu angani atira chon nuamin langma se atopa boral na le thina aron kengtel fo thina ni chuwang chuan Duhthlanna tere te po hi ho uluk deu when Siam thin te ngutin Duhthlanna kan Siam en lal pa lam hoi pathian du zong hin ni ram thin ro se pathian hian Duhthlanna dik kan Siam thena turatan hian min pui hi ain huam rang ni thufing te bung thuma khan I thin lung zong in lal pa chu ringla nang ma hriat na in ngatsu atiani pathian in eng mangten nge min hril thin athu bible kal tlang ten thudik min thrila min hril thi angani kong dik chu min ko muatin trong try na mangin pathian hianin min puina sa em trong try na sa thian sual lama kan kal turte thutluk na diklo lama kan thutluk na diklo kan siam turte min veng thina tin tharau thiang hlim kal tlangin min hril bok thina tin midang ten min zirtir kal tlang ten Duhthlanna dik siam thena turin lalpan min tran pui thina ni thutluk na dik kan siam don hian thutluk na siam na ta na thaber chu Iso Krista thlan hi ani Iso Krista thlan tluka ro puile thutluk na dik hi a om lo ani voini hian chandam nei ikuta lalpana da iti ni lo ma se I thlan ve ngai thina le nun na mal som na le ansia kan thlan turin lalpan ada ani chumi a chon mal som na le ansia pathian da hian khoilam nge I thlan don mal som na nge I thlan don ansia thi na nge nun na
ikuta omani chandam na hi athlon adik che athlon ani awang tak khan pathian khan thinung le ti tak zeta chandam na thlang tu tur te khalom lalpan adu achu mitam takin lalpan min chandam tolom tian ka om mai thei ten ti anilo chandam na kha athlon lalpan kan tan min peto ma se adu mi alo chandam na chantum mi alo pathian hoisan reng tu te hi pathian en chandam emo wana ruai ve kha atum chuang lo re rengani rombung luk chang som paru khan an thu in oya boy chu in ni ti chumi om je chu tu thu po oila an thu kan oi ni so khami te boy kha kan ni a pathian boy ni du pathian chandam na chang du te chu pathian thu oi tu ra a kau te kan ni chu tiang ni lawa setana du zong anglam hoya kal thin te kha chu setana boy kan ni ti na ni a kan tan chatuan nu na hi da in a om ve chi alo ti te po hi khriata tan a thakop mai ni tin hian kan ma hian kan hlau don nge hoi senaril ru kan pudon thu kan oi don nge thu oi lo na lama kan kal don thi na nge kan thlan don nun na pathian hian thafam kim perfect ngal thap turin min som khan lo Duhthlanna dik siam tu rero chon pathian hian min som thunga Duhthlanna dik siam tu rero chon lalpan min som ani voini hian I ma a Duhthlan tur om mal som na nge an chia isai bung khat chang som pakwa khan kan chiar teng helai thui ka du em maya tingeti ti nuam tak le thu oi taka inom chuan in ramathil thra te hi in eyang nima selawa in du lova in hel ta chuan khandain ei zowang cheu atia lalpa chuan tu chu thu chu ka soi to ni ti tingeti ti nuam takin om chuan in ramathil thra te in eyang amero chu in du lova in hel chuan khandain alati bora lang cheu ti thu kha hela hian kan muni chu wang chuan ti nuam takin lalpa kong hi zoila pathian ina min kaunang hian pathian lam hi I hoi tengu lalpan mal min som vek ro se amen